Isua nen voizir lai ngai thatu te in zavain tuk chu nuam vek ole tun truma hianin pathian tu cha poimo deuh mai kan ngai thale dona kan ngai thak tur thupui ta na karon thlan chu Kristian tak tak ni turin ti ani dona ni chanchin thra zona bung som panga changli kan chiar chuan keima om reng ro keipo nang mania kom rengang peng chu grab thruya om reng lo chuan a maina ra theilawang bokin nangni po keimain om reng lo chuan in ra theilawang adini Kristian kan ti chuan in Kristian te chu Isua hnung zui tu te Kristian te chu ni maya amaro chu Isua hnung zui ni sia Isua nun anga nung velem lo Kristian tam takan om tlat mai ni kan Bible hianin chandam ten tam don lo ti mathai zia ka amala li su nge min hril tlat maya kong kazim alu te chu an tlem ema amutu po tlem ten ni ti na soi tlat mai ni chu wangchon kan Kristian na tanga ring tu nia kan in chal na hian min chandam don lo ti achiang ema lali so Krista du dananga anung zui tu Kristian diktak Kristian nungchang diktak nun cho pui tu van nungchang nei te hi wana pathianin aseng chho tur te chu ani don tlat mai ni amaro chu thil tha ti tur hianin ke kan pena tul ema ma sela ama lali suwa kanom si lo chuan heng kan thil tha ti vena shimshima hianin engma kongro asulem lo maro chu thil tha hanti hianin kaushana po hianin thil tha deuh mai hianin kaushan hi kalpui ve vek thaya danang mai hianin sa khone akalpui thei bokani heng kan program thatak tak mai te smart tak tak mai te hi anina tak chuan alan dan chuan Kristian thatak ang chuan min lan tir vek mai ma se a phena hian thil tak tak a omani ti hi achiang ema Kristian na hi atak tak ader ni lawa kan nun pui hi ahun to lutukani ti hi kanan soido ni sangni somni panga July thla kan kai chhota a sangni somni ai chuan tuna hian lali so Krista local le na chu anai ta le ni ti achiang ema ni chu wangchon heng danang mai kan nun dan te danang mai sa khona kan kalpui thin te danang mai program thatak tak mai kan duan thin te hian Kristian na tak tak kan ni nei a pholang lem lo Kristian na tak tak su alang lo roma alan chang a oma alang roma po alan lo chang a om fo thin ani heng sa kho dang Muslim kan ti te Buddhist kan ti te adang po tam mai heng Krista ring lo tu te hianin thil thatak tak ti in nun an mang fo mai video po kan lo en fo thina nga Kristian ni lem lo mi thatak tak thil phal tak tak an thenom khoveng te ta na ui kom lo midang te ta na tranpuina konga che chuak thin mi tam takan omani maro chu heng thil tha ti na shim shima hianin pathian hi kan ti lom lem lo ma se thil thalo ti tu te ai chuan thil tha ti tu te thin lung chu pathian chuan alom viau thungang chu ti rol chuanin heng kan Kristian na zona kan pha kang to ka thil tha kan ti ve nia kan lan na hianin ringlo mi te poin thil tha tam tak an ti ve thin ti hi kan hriat angai ma se achung ril tak taka hian lali so Kristanin inzom na nung tak tak kan nei lo ni chuan alo ir chho hun alo lan chho hun om don eng tik niam chuanin heng kan nung chang zong parda phena kan thil ti thin te thim hnuaya kan thil ti zong te hi alalang tlang fek dona eng ma thup len thei pakhat ma om don lo ni Kristian tak tak chu chumi huna chuan an lo lang to dona Kristian mingpu Kristian tak tak lo ni lem lo te po hemi huna hian an lo lang chok ve to dona ni chu wangchuan tun hun hi Kristian diktak nung chang putura kanin bo sai hun chu ni a ama lali suang nge khanin keima om reng ro tin tongkam khalo nei ni kha lali suwa kan omani chuan lali suwa du danangin kanom don ti na ni a kai du zong kai in du zong kamitin a thlir chak zong ka bengina angai thlak du zong kongeng ki ma hian lalatan kapom don ti na ni chu lali suwa kanom na ti na ni a chu lali suwa kan vom ani chuan keima ni lali suwa ron cheng ve don a tharau thianglim kal tlangin ti kha a chiang em bokani ma se an ngai to taila lali suwa kanom si lo chuan keima ni lali suom don lo ti na ni a chu ti ni chuan thim lalin minom pui ti na ni a hlom em ani lali suwa ngein keima ro u ati chan chu keima levin eng main ti thailo ade ni chu wang chuan heng Krista pian thana tak tak chang si lawa thil tha kan lo ti ve na te midang te ta na kan lo che chho ve na te program thatak tak inkhom program te thalaya ko shana kong sanga atam mai heng zong kan lo phet boi ve na te hian omzia nei lo ti na ni
pian thana nun diktak sanga ama lali su awanga che chuak thin kan ni anga ya chu Krista mangaina charte chuanin an nun dan su midang tan ama lali so Krista nungchang angchun lo puveta a mani ta nung to lovin midang te rong bon na an lo thok thei ta thin ani chuwang chuan ngai thadu tu tak tun huna nge hian Kristian ini nang khanin Kristian diktak nungchang chui lo pu em Kristian diktak hi ilo ni reng em ti hi van hian ron buk don ta che sela itling zawang em Kristian diktak Krista nung zui tu ni turin ke ka pen don ti theu turin ngai thatu zong zong te lalpan in zavain mal somin ompui vek chero se Isuanen voin sir lai ngai thatu zong zong te in zavain hun man nuam ni len nuam vek ole